LV Entertainment clear tu te chibai vek ule Avengers Endgame kan clear ho le dona subscriber zong te in zawai chunga lom thu ka se Marvel Comic Universe movies kan soi to te len lo tan description a en na tur link kan da in lo en ve don nya Avengers Infinity War a Thanos an ne na changa khovel mishing chan ve lai mai nuai bauti kan hmu tong khan Hawkeye achung ta chan ve ve kan ni ti Avengers Endgame ti ra lo lang nga la ti chon Avengers Endgame chu Infinity War top na tak khan chun zum le ne Hawkeye achung te chu Misual Thanos awanga bovek an ni ti hriat nu chuan khovel misual om zong te chu nuai bautum vein malangal chuti lai chuan Tony le ni bulai te chu an thren te bovek nuwa khovel lampan tumin van bawro ka chuan an spaceship chunga anum meka elein turpo nei lowin Tony chu atla cheto hle mai meidong taka hun man lai tak chuan van ai thlak takin van longma Captain Marvel lo lang hlol mai engtin nga ron mu thei kan ti chuan Infinity War a top lama khan Nick Fury message athon kha tu dang ne lovin Captain Marvel hi ne Tony ta chuan na van longa hian homing beacon anti omna mun chui thei na khola oma chu Captain Marvel hian ron chuin Tony ta chu mutane ti chuan leilama Tony ta chu a shoi thata Avengers ta chuan Captain Marvel chu thil thlen dan kim chang takin Thanos a chanchin pon hril nga la Captain Marvel chuan lunglu kha chu sak leila ama noi bona le kan mi bote mule le nan mangila aron ti chuan Bruce Banner chuan lunglu kha la kol veka ama ang bok khan thil thleng le long ti kan hriame tina lo chang Captain Marvelin a thleng lawang tuna chuan kom to lom aron ti James Roach war machine tia kan hriat chuan enter thiane helai omte hi superhero vek kan ve tho o khongai boila khani omde ya tina zota Captain ni chuan lele wana hian khovel pakhat chaw om hleine intel velo chu poi khop mai tina changa asoi dik ve boxi anrin vok lo mel Mase Captain Marvel chakzia le bonzian thret lo wang zo kane thora me po ron tho chioken Captain Marvel jo ron fia tha te hlene Thanos an lunglu te kha mang le ni tian thriat nu chuan om nan thra theita om na khovel lampan chuan Avengers te chon kalnga la Thanos a chathamok takalo omin a hlotlin na chu chawmel takina lo mang meka chuti lai tak chuan Avengers ten an ron lu chil tarup mai le mase kuta chon lunglu pakhat ma lo om to reng lo lunglum nan zo chuan khang lunglu zong te kha lunglu thil ti theina mang veka ati chian vek thu lo hril tamai achan chu midang in an kol chuan amang buka hunan her dang lam le du lo wangane Avengers te chuan an thlen le rual tan mule thei don lo ni ti an hriat nu chuan thora thinrim lutukin share box si chuan a Stormbreaker in Thanos alu tan mok mai ti chuan Thanos a khovel chon kalsanta kum engema zata liam nu chuan thora te pon kan khovel chunga Asgard ram nein hunan mang chaw ve zela nei te kan hmuwa lelama Bruce Banner halka lo lang ve len amma ai tha le du danang thlapina lo in siam ve a Captain America ve thung chuan polte naw siamin beidong mai lawa hun kal to ta ngai to lawin malam pan zel turan ni ziate sai hona hunan nei pui thina ne Tony Stark chu abel nun chin peperinen fanu mel thatak men nei ve to a mun fen real le boro thatak hip tu rom na hmuna thlamong takin an khosave mek ti kan hmubok Infinity War kan hmu tong khan Quantum Realm matang Scott Lang kha vanai thlak takin sazuwa kin tan na khola ron tinunga kumnga hnuwa ron chuak ve thei hlol mai kumnga lai liam to ma se Quantum Realm ma chuan darkar nga vel chaw ni thu soibok aron chu meu chuan mi engmo zatan bauti hmuta in lama fanu po alo lian to hle mai ti chon Avengers te va muin Quantum Realm darkar nga chung lek hunna man khan khovela chon kumnga lai lo liam to ni te hril hlom Ant-Man na chuan Quantum Realm particles digle thatakan man thei chuan an thlen le rol tan mule thei vek thu beisei om takin Captain ale na ta sai te chu hrila thil tha le beisei om takani mai ba ka thil om thei ani tian hriat thiam nu chuan Tony Stark an vasom ngal engki man hril fi nu chuan Tonian fin fial ani lo wangin achung ko nei chun chu dar thong taka da du lawa chu wang chuan a thlen te som nu chu a hnol sakta ne Bruce Banner halka hnen an kal le ngala halka na thlen te mu chu alo lom kher mai adu dan ang thlap alo in siam dang lamin anna po kal tlong hle ni ten mu thei atira chuan ring vak lo ma se scientist ani na enchin ti chin shrim chu arem ti ta ne enchin na chun tara antum angin thilakal lo an hun dua takan thlengin an kal thei si lawa leilama Tonya pon a program Jarvis mangin time travel a thian ta sai chu thil the ni le ni lo zir chiangin a the ni te mu ve ngal anu pinen engki manin hril nuwa
Achen Avengers teva finin Captain America po Vibranium siam pho Civil War alak sakha aron pelet lea Tokyo lama natasai na Hawkeye wazong muin natasai chuan hetia misuali noi bau hian lung oinai pu chuang lawang tin achung ten mulet le be se am zia te chu a shelfia halkale rocket pon thora wasom chun tuma New Asgard khuwa kalin thora chu lo thau to hle mai chungril lama na hle ti la hriata halka te chon an thil tum le thano sa chunga phubalak that le chu a theidan tu ren kiman shelfia nuwa na chun tran theidon ta an time machine siam thara chuan hun kal to lunghlom na khan kal ngalin sangni som pania New York anin beina hmuna chuan Captain America Iron Man Hulk le Ant-Man te chu an kala he hmun le hunan kal chan chu Tesseract achunga Space Stone Eye of Agamotto Time Stone le Scepter Mind Stone lunglu pathum lai la theidonan rin wangane tonia le Scott te chu Tesseract la turin building chuwa chon an luta ma se Hulk lui zokin an roh manaron ti chen vekta ka chuan Space Stone chu an la theilowa an mulo line Loki chuan alo bo pui dai mai Captain America po hunkal to ma chuan Loki ai motin anin beita shapa Rayfen in beit nu chuan vanai thlak tengin Scepter chu la theita ne chuti la chuan Hulkan Eye of Agamotto Time Stone la turin New York a sengtama Doctor Strange a wazonga ma se Ancient One ni chuan imalu tuklat tuna chuan sota mi zai mek tin lo shila Time Stone lunglo ma mo thu Hulkan a shil nu chuan Ancient One ni chuan khovel chan himnan he lunglo he kapek che chuan tun hun atang hian khovel dangain siam mai dona chu siam thale theidon em ni tina zota Hulk chuan kan man zo kan lak na mun nga ta kan da kir lenga ti chuan a fel thai mai long mo tin a changa chumi nu po chuan Ancient One ni chuan ka pe thei chung lawang che he lunglo ven him he kamo phurna ni ate nu chuan Hulkan ani le Doctor Strange khan ngatinge thano sakha pek si ati sol ti na em ni tina zota Ancient One chu an ngai to ve fet nuwa lunglu chu Hulka peta Captain America le Hulkan time le Mind Stone chon ron la theita Iron Man le Ant-Man atero Space Stone an la theilo chuwang chuan an hun ngai le na tur pim particles nei chun chuan pim particles le Space Stone an lak theina tur kumtam tak liam ta an kir le ngal chuta chon tonia pon apa Howard Stark of muin Space Stone chu la pim particles po Captain America chon alo la ve boka ti chuan an hun ngai an le theita ne Rocket le thora te po Asgard lama kalin thora nu chuan alo muwa afa papmela mu chuan hun lo thleng tura me ni te puthiam ngalin lunglu le Mjolnir chu lain an hun ngain kir le ngala Hawkeye le Black Widow natasai te pon Soul Stone tharau lunglu ti top mai teang chu la turin Vormir an kalve ngal Red Skull chon Infinitia kan mu tong khan Thanos le Gamora te hne na shil ang bukin Hawkeye le natasai te hne na chuan Soul Stone chu tharau nu na hlana ni nuwa chau alak thei thu lo shil ve ngalin Hawkeye le natasai te chuan in hlanin chuin anin beya atopa natasai chu in pai thlain Hawkeye and Soul Stone chu a hon theita ne le lama James Rhodes War Machine le Nebula te po Power Stone la turin Morakan kala anlak nu kirlen tumlai tak chuan Nebula chu aron diglau tran tamai Thanos te chon ron manen Nebula shian na tanga mahun tura pulok theita Nebula le na tur pim particles chu Thanos an lak sakin Nebula hlui zok chu atir ta dai mai leilama Avengers te chuan lunglu chu an kut kor siam thara chuan an lo da khoma ti chuan tuin nge fikang tin thora chuan Avengers chak ber kan ni wangin keman ka fikang aron te ma se roi wang le atana hlo aman rin wangin thora ti che ni lo thu an soita ka chuan Hulkan harsa takin afik ta mok mai le tlungal topin aban te chu kang nei nuaya anu re lo te Hawkeye chu anu pin ron phone in bo zong zong te kha an ron kir le vek ti na ne chutian hlimlai tak chuan Thanos le ho te chon ron lang hlol mai an ron bei ngal tak chiam awang chuan Avengers te po a chhle hle tuna chuan Thanos an mishing chan ve noi bo mai ni lo khovel pum pui mishing te le lunglu te chu noi bo vek atum ta khovel thar lal berdin muna chel theina tur khovel adin tur thu soibok ti chuan lunglu chu Thanos an lak vek tumin anin bei ngal thei top chuin Thanos a chun bei le thora chau ni lo an zawai mai chuan Thanos a luan tum to ti chiang mai lelama Hawkeye an lunglu te chu Thanos a thui hruai te tang ala wong him thei zela thora point fit vak to lo a Stormbreaker a kau chu Thanos an lo man sakin tha tum ngal chuti lai mek chuan Captain America in Thanos a chu thora Mjolnir mangin aron voma aman le ngal chat thei chu awahan munam kherem
afulen luk chom lo nain kan soi chun zom le zel mai te ang Captain America le Thanos sa chuin bei lein Thanos ange nge alen le chak big em awang chuan an ne thei mai big lo Thanos a thui thui tela an ron kal bel zel mai si chawpo soi lawa Thanos an la be tang tang lai chuan kum ngoliam ta Thanos an nuai bo te kha vanai thak takin Doctor Strange an in baina muna chuan a ron hruai vaka Thanos a chuan hlam lo ma se anuai bo te chuan hrichiang hlein achunga phobala kan chak zek zek ani ti chiang mai ti chuan in ma chonin anin beile tranta Ant-Man appoint tilianin Thanos ate van long lian tak mai chu atnek thatopa Iron Man anu puipan Iron Suit ron havein anu pa chuan thei top choinan bei ve ne thor le Captain America te po Stormbreaker le Mjolnir in thlengin an bei ve zela Hawkeye lung hlu te chu ala hum thei zel mai Thanos a mu phak lo da bon tum ngal lelama Iron Man an tun hi niam voi khat che kan chak theina huni ti chu tin Doctor Strange chu zota Doctor Strange chuan ka hril chu chuan a thleng lawang ti a changin Ant-Man at pon lung hlut lan mo pui na tur time travel call chu siam thatan lo tum ve ngat ngata achan chu Thanos ate nan ron bei thut kana chetel ve ti na ne Thanos ate chon lung hluan pu fu ta hlau mai la Thanos a hoten chu sakan ron tum lai tak chuan Black Panther na ron lak sak ngal Thanos a chon a chemlian na ron ve thutop aron pan ngala ma se ama tak one day ron tumin Vision a phubala ka chak zek zek ani ti chiang reng mai chutian in bei lai tak chuan lung hlu te kha Thanos a thui hruai lo la ka tum ma se Spider-Man na ron lak sak le dai one day pon Thanos a chu ama choina ne mai don mo ti lai takin Thanos na naw te po poisa lovin awan long lama tang chuan bomaron sur thak tir pop pop mai la van lama tang bomaron sur tak tak chuan boina sa hlom kher mai Spider-Man a chuan lung hlu te chu ala hum him thei ram zela thok le khata bom sur chu top mokin van lam hoi zong in kap ta chem mai enge niang le sawa mai mai chu ni hau lo apui ngai mai Captain Marvel in Thanos ate van long lian tak mai ron ton chedar vek pui riep riep takane Thanos upon makti na en top Ant-Man upon time travel call chu siam train Spider-Man an lung hlu chu Captain Marvel pe Avengers me chen sui khom che tak tak muringot po he avanuam em Thanos a chon lat ne thei mai big lo Captain Marvel in lung hlu ta chu time travel call a lu pui don chia tia Thanos an ron vom chele man ram lung hlu chu nin chu ngal Thanos a chu chak turu hle mai anin chai ve fe nu chuan halka bun nu lung hlu kut kor chu lain abun ve ngala akuta fik main Captain Marvel in aron man a chu sak trap tia Thanos an power stone line a chak na mang chuan nek thok lopa an chau fe nuwa Doctor Strange and Iron Man shet thiam thei turin tun hun che hi kan chak theina hun chu ni ti na shet tira arang theng berin Iron Man chuan Thanos chu chu sakatum ngal ma se lo the thlok le lop mai Thanos na fik che chu thir chhari bagari chuak lo a han en kol ngal chu Iron Man an lung hlu ta kha alo hip chu sak vek chu nin Iron Man chuan ku chu fik mokin Thanos ate lam chu an tham ral ve thung ta zoi zoi a naute tham ral mu nu chuan ama Thanos ngai po tham ral ve ngalin Iron Man po anatur zo lawin khovel tana nu na hlan ta ne Iron Man thana hun serte chu mangin afanu tan thu chat nu chia thor pona thian no Valkyrie chu Asgard lal ni na hlanin Guardians of the Galaxy Star-Lord atabula zinve wa chu tumta chu te lai chuan Captain America in Infinity Stone lunglu paruk te kha unlock na muna tak dale turin akala maseron kir le ngal mai lovin an pialo ka chuan Captain America upato tak mai lo thun wa pan chuan Sam Falcon chu apho pein Captain America ni na hlantel boka atopa Captain America Steve Rogers chuan a thenu Peggy Carter chu lampoin Avengers Endgame chu atop ta ne hun man nuam le